sibai levek ule TikTok ia chhan thuruk hrangte kan soidona zana mutma minute nga chauh TikTok kainang tiin iphone ikhoya ifria lokarin hun local doya zana lorei to le ti ihrechuak thut to nga yem he thili nangma chauh inelo khovel puma mi tluk le ding on chong hian TikTok in adoi to awangin an hun hu tak tak an mangral to thin ani Facebook le YouTube ang chia company lian le upa to te po hian TikTok lotlin na hi an lau thong hea suwang chuan reel le short te siamin man mo takin an ron zui ve ani engwange TikTok algorithm hi achak aphena AI le psychology thuruk improve te chu ilo zir chiang teang pakhana social graph aiin interest graph Facebook iman hian in news feed alo lang tur chu ithian te chunga aiin ngatlang pui thin Mahse TikTok chuan chu kalphung chu anola interest graph ithil ngai na zong amang thung TikTok chuan tunge ithian tilam angai to lova ithil ngai na zong le I hobby te chau angai to zo kani chuwang chuan Tuma follow lo mala account I hon tir atangin iril ruhria ni om takin idu zong video te chu FYP a aron tar lang hal zung thei ani pahnina chuan I chetzia micro interaction a thlithlai reng Facebook chuan I lai le share te a thlithlai thina Mahse TikTok AI ero a fing zok dei I chetzia te thlengin second ray lo te chungin alo te vek ani video kha second thum chau enin skip nge atop thleng enin atop hnuah non lem scroll pahin video hrang ikal pela Mahse video pakhat zawnah ikut achilh deuh hlekem Hetiang thilte te hi komin TikTok AI chuan he pa hi zote ngai na ani emo he nu hi eirong boldan angai na tiin alo chin chiang hal veka ti chuan idu zo hlir chu ifita aron da ta thin ani pathumna chuan Tuma hriat lo po ilar thut thei YouTube a chuan follower inai tam lo chuan en ilo lo thina Mahse TikTok a chuan follower nei mi alo po in video pakhat kha mi makta duai tam takin an en thei hei hi best testing anti wangani TikTok a hian video I upload vele mi zathuma tanga zanga vel FYP a alo tar lang masafata mi te chuan an lo dua atop thleng an ena lai an pek bok chuan makta duai thlengin a the dar le thin ani zan khat thila lar thut theina bai seina hian mitam tak a hi ple palina chuan slot matching ang maiin adoi theiche TikTok hian kan thluak chu casino a slot matching ang chiain a thunun thei ani I phone screen I han scroll chho hian video lo lang tur kha I hrelok ngai lo nui zathak alo lang don nge chanchin thar nge niang nge thilnin om tak ani don Hetiang alo lang tur hrialok lo na hian kan thluak chunga limna homo tam tak a hriat chuatir thin video nuam tak pakhat I mu khan I lima adolia hian a aya nuam alo lang le mai lo mo ti bai seina khan I phone chu I top theilova I scroll non tluk mai ani pangana chuan AI hian ilandan ati thavek ani TikTok mang to chuan in hriat karing TikTok video mi te hi an mel a tha veka an vun amamin an mu nom hlom le hei hi TikTokin aman real time face taking AI wangani I camera I hon rual hian I vun kha alo ti mama I mit alo ti danglam ma I landan alo ti thasa vek to ani chutianga email tha I mu chuan video siam le upload I chak zola Mahse hei hian Digital Dysmorphia athen theya dar thalanga email tak aiin filter mang video a email kha idu zok hil thei ani atoi zonga soi chuan TikTok khi lam tual emo video play na satlia ani lo khovela mi pui man lar berle mi hi ber thei khol lian tak ani inung chang idu zong le ichak lo na ta chu nang maiin in hriat ai maiin he AI hian a hrezok to ani chuwang chuan TikTok I achilh thlathi I thiam lo ani vek lova he software thiam na le adoi chakna wang zo ani ti kan hriat a thale